Thilpek thahnem tak phurhaw chungin yael chuan zim chu khawlin piancham chi bai party na chuan kalo thleng ve tep tu e tiin a va hrila local du chu muna i alo haw le thusia a pualin welcome party ka bua sai saka tiin gym chuan alo chhang ta dai mai munai chu gym a first love ani sia yael chu chuangbang riawin a in hreta chutia kara khal lai chuan ven pakhat hian alo suta pawp mai a thi chhawngin damdawi ina a lu zui nghal lehlamah gym a le unau nu sara te erawh muna te ho nen hlim takin an lo party vel hamham a yael chuan rawn khawlin B negative blood group ini ve ti rawh hei accident ka tawk lo mai a tisin pek ka ngai dawn ani damdawi ina i lo kal the ngem le a lo ti maw thisen pek i ngai maw tiin a lo phawk hle mahse yael thusoi chu a awih ta tlat lo munai chu a thi ka wangin chhuan lam a siam mai mai ni in a ngai a khawl chu a off zui dai ina va haw chuan yael i hmel reng reng chu hmuh tur a lo awm lova ni danga hlim taka lo hmuak a zanria lo peh fel diam thin kha a reh ta tlat mai a lung awi lo nghal hle a an kova chhangtu a awm si lo chuti laiin anu leh pa te an lo lut nawl vacation hmangin in zin bo emaw tia a lo ti hu a enga ti nge hetai awm yaelin car accident rap thlak tak a tawk tih te kha i hren a nge tiin anu leh pa te chuan an lo zawt let rang takin damdawi in chu a thleng phei a vanei thlak takin harsat na lutuk a nei tawh loh thu doctor chuan a lo hril hospital dangin B negative kha an lo nei hloh chu lo ni in mahni nupui te tan pawh a thisin pe thei lo kala hrengai lo hrim hrim tiin doctor chuan zim chu a lo an khum ve deuh saka enge thilawm zia a pa in a ti chuan muna lo haw a party kan bua sai sak bawk sia ka kalsawn thei lo alawm a lo ti bui bui a i nupui nun na aya thil pawimawh nge awm tiin a pa chuan a lo beng her sawk mai hetiang falak mai mai wanga min ben le zim chuan a lo la ti zui yael hi zut chhung kwa te falak ni in gym a hrisel lo lutuk thisen mamawh reng thin tana thisen petu tura tana an lak ani deuh ma zawk a pa chuan a duat hmelin a ngaihsak ve reng ni in a lang a anu numeri erawh chuan a fapa damna chu a ngai pawimawh ber thin thung tunhma chuan an in ngei ve em em thin a mahse muna i a lo lan atang khan engkim a dang lam ta ni pa a enga ti nge outsider wang mai mai a i fapa i ben a tih tauh dei kha numeri chuan a lo ti ta chi a kan chhung kaw mi ni ve tho alawm outsider ani lo kan chhung kaw tana a in pum pek zia te hi baka tau chhung kaw fan bo ani hi aw anu le pa te pu in an lo zawng chhuak diam tawh a tichin lawk kha min ko nge nge kan fapa a khawng ei awang chawa a chhung te bula a haw duh lo ani hi pa friend ka chuan a lo ti ta mai numeri chu a thawng khawp mai cloud chhung kwa te chu generosity a mi hausa ber pawl an ni tlat an fanu chu thataka an enkawl lo ani chuan engpawh an chungah an thlen tir thei tih an hre chiang hle ni a rilru siam felin yael i chuan anu chu a khawl ta a ni lai ni ah ka lo haw ang tiin a hril an lo phur hle gym yael chu enge ana munai chuan a lo ti vata adam mayang ngai twa chu gym ana ti chuan seat belt te chu a lo hren tir vela sara te nen chuan party dang bua sai an tum le a in lampan chuan an tlan haw doctor ten omri tura an duh viau chung pawh chuan yael pawh chuan damdawi in chu chhuah san vat vat chu a thlang ta zawk a an inah ngei mai chuan muna welcome home party chu an bua sai sak le a fridge ah chuan strawberry cake a lo awm sa hlo mai chu yael i hnen ah gym an a cake duh zawng a sawi ang chiah chiah kha lo ni tui ti deuh chuan an ei hlawm a muna chuan ei rawng ka lo bawl a nge tiin apron te chu gym ah an insuih tir vela yael kha chuan amah a insuih mai thinin a khu thei si a i hrisel na tan a tha lo keiman ka lo siam mayang tiin ei rawng pawh a bawl tir phal ngai lo
Zanjia chu an pathum chuan an kil ho dawn chi a Yael pawh chu a lo thleng vel chia bawk an lehkha phuh mawi vel chu an theih hmel awang chuan Mona chu an va phuh khum ta vela chulai chu a lo hmu hman chia damdawi ina ila awm emaw tia Mona chuan a lo ti ha a enga ti nge ka lo haw fuh vak lo em ni Yaelin a ti taka chuan nilove i lo thleng hun chia zawk ani Zanjia pawh a peh fel chia e lo ei ve rawh a lo tih zawm zaih zaih a ni awm e Sara chuan a lo ti sup engmawi sawi kha i mo nu ni hi zim chuan a lo ti ve te tlata nia mahse Mona chu a tluk chuang hlei nem a lo la ti chal ania hnu i mo chu ni tir mai la Yaeli chuan a lo ti ve ta nang sumpar lo mi khan ka upo hi i du tak tak lovang kan poisa ba khi itlo Sara chuan a lo ti lawng lawng a in poisa hi enga tan ma ka ti love a lo ti ve thung ani chuan chuak dai ro Sara zim chuan a naw chu a lo khapa Mona pawh chu lo enroll vatin Zanjia ei tu ang u a lo ti vat thil thak hingai nat em kha ti in zim chuan chawhmeh te chu Mona chu ava suah vela Yael chuan ei tur reng reng a hre ve lo thil thak a ei ngai si lova chawhmeh la chu a thak vek bawk si jim tak tak pawh chuan a ei hlei thei lova tui a ti lo hle Yael ei siam a thluk lo a ti ril u hle a ka voi khat siam na nia a tui lo viawin a le peka chuan chia hlo kan siam tir to dawn nia ti in Mona chuan Yael chu an en deuh khera nia nangte chu ei rong bol tu tur pawh i ni lo hrim hrim sum thawk chhuak tur a lawm i ni Yael ei tur dang min va siam te Sara chuan a lo ti thawr a damkawr ani hi in la boss viau su a u in a lo ti chuan a dan ve lawm le a mak viau em ni Yael chuan a lo ti ve ngat kei chu min ngai pawimawh dur su u he ina thu ber tur chu Yael hi ani lawm Jim ka ti pal lutuk keima wangin boruak a tha lo zo vek ani hi ka haw tawh mai ang Mona chuan a lo ti kual vela chhungkua kan nia lawm a pawih hlei nem Jim chuan a lo ti mai a ka hnung an a lutuk ka channa che kha nia a la dam tha thei lo reng reng a lo ti zewa Jim chuan a lo ngai ven thuai kha wang khan a lawm ka du tak chini Jim an a ti chuan ka in khal haw thei lowang a lo ti le a heta riak ve mai ro ti in Jim chuan a lo som Yael chu a ril ruan a hle a keima zawk hi ti buai tu che u ka ni in ka in hria ti in a kal sawn zui enga ma ngai su in ang che ni ngai dawn nia Jim chuan a lo la ti liam puat ni dang angin Yael chuan a in bual na tur tui pawh chu a siam sak ta lova thian a lawm kan ni enga ti ngei thi tlata unaw ang bakin ka en lo Jim an a lo ti zwa zwa lai chuan I WhatsApp message ka en vek dawn nia Yael chuan a lo ti zau nightgown a lei sak Mona in a halai thalak a lo thon te le an in biak zui dan babe in a lutuk in me khop mai ti a reply na zong zong te chu a lo om kwaw mai si du tak a lo haw ve chia sia a du zong thil ka lei sak ve mai mai ani kha min chan him tu ania a du zong lei sak lo kha nuam ka ti lovani a lo ti le sham tun hma kum nga chung song khan nupa an ni ti sha thin nana thil in ang nei dun a du ve thu a soi chang te khan naupang chia lutuk ti in Jim hian a du ngai me alo ani tuna pawh kum khata mudun reng ma se a pasal chuan Mona hlir chu texin games te an khel dun vela Yael ngai dan chu a pel ve ta in thenang ti in thenna paper a chuan a hming sign tur chuan a hril topa chu pawh chu enga tan ma chuan lo ngai lovin a games khel lai bak chu a ngai tua lo a kut zung thla te chu a lo nem kai tir vel mai mai enge suya enge ti pawh a ngai tua lo ani hmel numeri te nupa chuan an fapa te ina chuan enge chanchin ngai ven tur chuan an va tlo a Yael ang mo nu thalutuk mai kan han nei hi chu kan va nei tak zet ani ti in an hlim dun hle kongka chu Monai chuan a lo hong ta si Yael ero a thom hnu a lo rem fel mek thung khongai kal dona Jim an a ti chuan kalau in thlak fel lo ka nge
min lo ti boy ri su tiin a chang ringot Jim hi kalsan turin ka shil to chani lom ni milian khatlai poisa ilak ngi kha tiin pa ber chuan mona chu alo chwa chal me ka Jim a local ti a hriat vele kapu Jim hi ka hmangai ema atan ka lo le tle ni yael hi mawatan du awangin rampo na min thonbo maula tuna chuan khongai takin min kalbo tir to su alo ti dai mai engtik lain nge kan thonbo lui chia apa in ati lain chu chua dikem mona hi in thonbo lui le ni vai chuan arwalin ka bo ve nga lang alo ti ta nilove kalbo in ngai reng lo kalbo tur chu keima zo khi kani nupa ang chaina lominom thole yael chuan alo ti chuak ve thung kanupui chu nangma lom jiman alo ti chuan ania hnu enga nge mi chedang chu khoi ngam tla si pa ber chuan a fapa chu havin chingchi tur chuan alo shila vua katum yael chuan dangin alo indo khal jiman engthil ngei ti idam kor em kha alo ti vele oi ka kong an nalutuk mona en alo ti ve ngal chat anaviawem damdo ina kalila ti in jim chuan mona zok chu angai sak zui le ta chata tuna chuan angai sak zok chu a hriata in sir hau lovin yael po chuan a pasal chu a kalsan thei to ang chuta pa ber chu ni ko shelova aum tak thu ta wangin damdo in lama chuan an tlan pui ta chuk chuka heart attack ane lo ni ka thiam lo ve kani kapa min ngai dam ro ti in jim chu a in thiam lo hle apa in mona mo nu ta na adu lo chan chu mi phakar le mai pahni nei in la fel tak ril ru chezet mai an sum le pai chau du ani ti a hriat tlat wang ani yael ero a chung kotan engkim ni in jim awangin a zirna le ta tho zong zong te po ban sanin nupui ani na chu thatakin a ten mai ani chung thil te chu anu chuan jim a chu shilfia ve chu atum veu na in mona chu me che fel le ril ru thatakani in shetik lo mai ani kha min san him tu ania sin tu ma ti nat adu ngai lo alo ti ve tlata ma se kha lung lumina adel chuma chan chuak tu kha yael zo kani ti renga shelawa mona imo ala ti ve char char chuta sara chuan yael chu abo dai thu le a thom no te po awm to lo thu te in chenna le kha alo hnu chhia te chu alo mu ta a theilo do ta ni min fiam mai aniang min kal san tur chuan min hmangai lutuk min chen adu ngai lo ti in jim chu a phi sika a khol tlang thei bok si lo ani ang nu le pa po nei lo nu cham en kol na changa lo chor chwa kha khoya ma kal na tur anei lo housewife bak ani lova poisa po anei lowang ti in an in hnem le ri room tina te chuan avazong kwal char char chuta chuan mona in khol alo manglai chu angai tla fu ta ven kha ka sut tirania ma se adam chuak le si engtin tinimo phakar ka chhuak wal hnuwa jim chu kalama ka chan tir thei ta chuti huna chuan ju chung ko hausak na te hi chu ka kuta to ni mai tia nim taka asui lai vel chu a sheta a thina rimin anin man chuak chiang kher mai awa be ngal chor engtin nge tha te hi lo tum ngam zo ti in azot ta sia maya ka hmangai wang che lum mona chuan alo ti top nangma wang hian adam thatlo po in ka boy pui lova nang hian thil thalo ti in min lo bum char char ani mo jiman ati chuan itan te chuan thi po hwa min ka chan him ve thau che kha chan che ka lo wang ani pathiam lo alom ma se min ngai dam ro ka ti le to ngai lowang mona chuan alo ti sewa yael hne na ngai dam di lang che idik lo zia hi ipom angai pokang chuan ka ngai na mang che jim chuan alo ti ta shama pageri le nutina te chuan an fanu lo ho chu rim takin an lo hmuaka an fanu an hmangai em engma nei lova thomhnu lui to tak ne na suitcase pakhat long khaya alo ho chuan anu ti na chu atin na hle alo tra khum top anin chu yael I thalak tam tak le gift tam tak mang chuan an lo chei moya
in chhung a lut chia ti in a u nau pa Jack chuan phu mawi nen a lo lawm lut ve bawk chhungkua an han in hukhawm leh ta chu an hlim kher mai Zandria te kil hovin an neitur chu Jack a siam sak vek a lo ni a tuna chuan ama siam ni lo midang thil siam a ei ve thei to e Panber chuan Yael chu lekha zir chhun zawm zel tur chuan a duh hle a college a kal lai po in lekha thiam thei tak ani thin tih te pawh a lo hre vek tawh bawk nen Cloud Group chu enpol thei tura cherhriam a du ani an nu pawh chuan a lo pawmpui thlap baka sumdawn na lamah chuan a u nau pa chu a lak tlak lo hle a Design and Art Exhibition tih lam daih chu a tui zawng a lo ni bawk si thleh maiah hian art exhibition ropui tak puasai an lo tum mek bawk a chu remchangah la in an fanu bo an hmuh tak thu chu mipui hriata puanzar chu an tum ta ni Chuti laiin zima erawh chu riruna leh inchhir takin a hun a lo hmang mek a a nu chuan hnem chu a tum ve viau nain awmzia erawh a nei thei chuang lo Tun hmaah Yaelin a lo ngaisak thin a zawng zawng te kha zim chuan hre chhuakin tun hma kha chuan ka lo ngai tua ngai me a lova mahse min kalsan hnu hian a tel lova nun hri awmzia hi ka hre chhuak ve chia ni tiin a nu bulah chuan a in puak hiala a hmangai ani tih chu a in hre chhuak ve ta chia ani hmel mahse nu chuan hnem vak ngaina pawh a hre lo mi hausa fanu ani kha a hrilh duh bawk si lova kalti rawh mona leh Yael chu inei kawp thei chuang lovang a ti ta ringot mai ani nilo vek anu min hmangai a lawm ka zawng chhuak leh ngei tur ani Jim chuan a lo ti vel tlat bawk si na a thawna hmunah te chuan Yaeli thlalak te chu a en deuh ringa zawng vak mahse an hmu chhuak thei bawk si lo chutia rilru buai taka a awm lai chuan monai la chu an in lamah chuan a lo mawm ve chhiana Cloud Art Exhibition na kal ve tura sawmna te an dawng chu lo ni in sara chuan kal ve turin a u chu a lo sawma a tira chuan a pe lo thu sawi mahse Yael pawh a lo kal ve hlo mai the a sin ni zawmna a rei tu em kha an tih taka chuan a rem ti ve leh mai a ka u Yael nen in then tawh thova mona nen hian in nei dei tawh mai ula kamo nu ni hun hi ka ngak hlel tawh tak zet ani a nawin a ti erawh chuan imo nu chu Yael ani thil ṭul lo engmah sawi tawh su tiin Jim chuan a lo hau hrepa a tawng tam em awang chuan a la beng zui mona pawh chuan nuam lo a ti deuha sara chu a kal sawn tir dai min huai em ni Jim keimah wangin a kal bo ta si a chance min pile the angem ti in a zawta mona khatia min chan him awang khan kalawm lutuka ka du pha top mai chani in ka in hria mahse tuna chuan kha thil kha mangai na ani lo ti ka hre tawh ani ka hmangai chu Yaeli chauh hi ani ti in Jim chuan a hrilh tlang ta rawt mai mona chu a lawm ta ho lo Art exhibition a chuan an vakal ta ngeya sumdawng lar ve tak mai sin a pawh chu chulai hmunah chuan a lo tel ve hlo sara chuan a lo hre ngal chata pen group ro chun tu tur mi hausa tak ani awm a lo star leh hman tawh mahse hmangai deuh ani tih thawm te chu an lo hre ve thova chu nu chu tu nge niang le tiin an lo ot ve em ringot a ut hnenah chuan pen group nen a thawh ho na siam tur chuan ngenin a tan pawh in tah luhna chance awm thei dawnin a hria ani Yael ang deuh an hmuh thawi faw awang chuan Jim chuan a zawng rut a deuha chuti laiin Jack khan a ut hnenah chuan ka thianpa sin a lo kal ve dawna ka hmel hriat tir ang che a tih chuan Yael chuan a lo duh lem lova phone call a hmang lai chu Jim chuan lo hmu fuin ka zung nasa thei lutuk chia sin tiin a lo kwa ka thiam lo ani lo kir le ro erung e bol pu angai to lowang thlatin chiang nuai nga pocket money tur ka pesa to ang che ti te chuan a thlema min hai aniang ke chu Yael kania mona ni lovin tiin Yael chuan a lo chhang ve sak ka hria lawm kanin kara engmah awm lo i thik mai ani kha min ngai dam ro ni love Jim enin kara chuan ka boi to lo ka nupui nia lawm in then ka rem ti reng lo
rim ti lo ma la hi ku chung kha inim kai dei to a games khel lai ringot angai to lai kha gym chuan a she chuak zoka kalo shelovani lo let le sham ro ati po in kalo let to don lo engtin pon min thlem la omzia ne chuang lowang ya ye li chuan alo ti ta maka ni chin kha mi papakhat nen ka mu cheng ka sha kha pa wang kha nim ni min cheni tum mi ho satak ani ang mo chu wang chu mo ti in gym chuan a hmai alo beng ringota lo beng let ve ngalin kanuna lo bwai su ingai tuan ten om tak kha kangai thei bik vak lovania tin yael chuan kal sana tuma min hnol zo kang mo kangai dam to don mya lo chenia ziman lo ti po in apoi lo rap thak ti in akal san lui ta thowa gym chu thin rim na hlir chuan a khatta jek chuan a u chu sina nen chuan in hmel sha tir thowa min hri to lovem ni kan tet lai chuan kan in kom ngai thin em kha min start theilu tuka kalen huna kan yang che min ti sia kha ti in sian chuan a lo fiama yael po chuan a lo la sherenga a lai deuh hlek bok mut fu vak lo nen sara le monai te chuan yaeli khan sugar daddy ani nge yang chu wang ani don kha in chen a lo du chung chung ni ti in gym a chu an lo be boy ve chhena je ka painting tarlan then khat te chu lilam ani don ta a an sum mu song song te po chu miri thei champui ngai te champui na tan an ti ni yaeli chu tar malama a thut thei awang ringot po chuan sarai te chuan makan ti in an thik ngal hle a painting masaber chu kal chung ko ho laka tlak tlum nan le tlon nan ti in gym a chuan million ne la hin atlan nge nge a hnu mi te ro chu million som chuang ten tlan an ni thung an vati boy le sham pasal nei lai ni kha enga tinge midang te ilo flirt kwal vela gyman avati chu tu tinge ni a khatia ngai lo tong ve ngot chek chuan lo ti muka a pasal kanya kumtam ta kanin nei to alo ti le nia ama wang hian gym hi ri runa takin a ome kani housewife mai ania hetia nga che thi arwa man lok sa dia mani don hi sara le monai de chuan an lo ti ve bok jek chuan yael do tin min lo bum cha char ti na em ni han soi zau te u alo ti zaya a thil ti chen zong zong te han soi hnu chuan chung te chuan yael hi min du tir sot mai a engkim a tho she lo dana te chuan no pui thatak pasal te du athiam tak ani don chu gold digger po ni se pui ka ti he nem poisa te chu kan dam chung dai ka nei jek chuan alo ti le ta dai mai I chung te pon an shaim ni e tiang me sia te chu a ya tha an tam e mai an lo ti le a ka tan chuan me che dang lam tak ani a pasal hui lak lak lo tak in ni zo khi adi kalom ka in che reng ani chu wang chuan me che dang wa zong zok la ani hi chu min pe kir le mai ro gym chuan alo ti tange nge khang kum chung zong khan I du dui ti tir china ompui ang ba kin min en lo ya yelin alo ti chuan chu ba ki phu hlei nem ui ai po in ilak tlak lo zok sara chuan alo ti khang langa jek chuan alo beng lu hai chak mai nang pa kha mi hausa po in tak tak lawang shat po kan hringai lo che gold digger dik tak chu I lo ni don hi ka u hian angai dam ngai lawang che tunge ka ni in sha em sara chuan alo ti pang panga tunge ni a je kan alo ti chuan Mr. Cloud nen hian than thata kan ni buaina toin du lo chuan ngai dam min dil mai ra u alo ti le a je khi khatiang khan tong khum su chung kwa kam ni hi ya yelin alo ti chuan in lo in nei fel der to ni mo I chung te nan rem ti em ni min pelet le la a ya chelo le twai deuh zok te po ka zon sak don che lum jim chuan alo ti le chuti lai chuan sina kha alo lut ve hlol mai sara chuan lo bevatin chibai Mr. Sin fans kanya sara I thla kan la dun thengem alo ti chuan in chong kalo shat danin yael hi inupui hlui ani oma lom tho shil che ka du ani in chen lo ula chuan ka du thu po ka shil thei don si lova yael hi ka voi khat mo na changin
ma la jang to khan ka du to a ne nge hi ka du bawk ani ti in Jim chu a rawn in puang ta thut mai ngoilok te Mr. Sin engtin ngei du thei ishi chiang lo ani kha gold digger ani hi kha abulami po kha abial pa ni kha ti in sara chuan alo soi buai le Jack nen hian kan single ve ve a du le kan ngai zong ve ve theialom adu zok zok te chu ala thlang mayang chu sin chuan alo ti ol sam et chuta meu chuan Jim chu lau thon na hle chuan a khatta a tha e a top nan chance ka peleng che heng mi te hi rem cha nga min ti el na ni mang mai mai ani ti ro kan pathum si nga chuan tu ber moi thlan don Jim chuan alo ti ta top mai chutia mi pa hausa le chelo em pathumin ya yeli an be sei le an hwal vel ta chu monai chuan alo thik le a tu po thagila nang chui ni ngai lowang du tok mai ro ya yel chuan alo ti ta si kanin nei thu tiam te kha I thei ngil ta em ni kum tluangin anwa ma le a hriau ma po in hmangai zel kanin tiam kha ji mana ti chuan ka hria e nang po in min tiam ve thawa mi bo che ma sa zo kani tuna chuan hun liam to te an ni kha yael chuan let le tum to lo ti chu a chiang ta hle chuta Jack chu club group nei tu fapa ani ti te le chu exhibition po chu ama bo sai vekani ti te chu an han shizui le bok nen mona po chu a che chho chan ta a je kanen khan school kal hovin thian thatak an ni ang te khan alo in soi thei vel zo zo to bok nen tunge Jack po chu alo la she top si lo Jack la chuan tunge I mentor ni reng renga ti in alo la zo zui Joyce Handali alo ti vata mi ku chuak ruk ching khamo an ban dai to sin school kha chuak po kan lo ni lo top chu a Jack chuan alo ti ta si a kan thiam lo ni chu min she thiam ro u sara chuan alo ti ta dek mai nang ni hiamin musitin art exhibition po hi in ti kholo zo vekani hi ti in Jack chu alo por hle engtin nge hetiang mi hausa le lar lu tukin yael hi ilo du ve thei zo ka Jim chuan alo ti ta ringot mai tun thleng po hiamin va hmuniam ve tu ma min du ve thei lo anga ilo ngai ni mo engti kong ma in nang hiamin hmangai ngai lo nang ma ba kin hmangai lo ve kanin kar atop to le shat lo kan ni to e ti in yael chuan thu top lo siam ta a Jim ri runa po chu a thing chi taruk mai ma se a thil du chu engtin ma ani thei to don lo mona in I tha mo yaeli I nei the nan ruam man na chadeu mai ka ne ania kau chung kwa in party an bo sai don kha an fa pa in gold digger angai zong te an sha chuan an lom hau lowang ti chuan yael le kha pa kha adin chen ti ranga nangmai hian I nei le thei don a sin alo ti tak seu sewa chuan in thing har le dewin yaeli chu nei let le ngei tum chuan beinge sei run dung ti in tho chwa chu atum ve le ta ni party na lama chuan yael te po an thleng phei ta a sin anu le pa te po an lo om ve apa chuan alo hmel sha tir zung zunga mo tan po an lo yai hau lo in tet lai khan in ngai na thei em kha in soirem to mai la ti in an lo fiam ngal chata yael ero lai devin akal sonwat lo zui ve vatin kan lo pan lai thu tiam te kha kala shereng sin min nei du angem ke chuan ka du reng che ka lo ngak reng thin se a ti in zungbun nen chuan a in puang zui le mai boka no thloi mai ka ni bok si a min du tak tak don em ni ti in yael chu alo in thlashung deu ka thiam lo zo ka ni ka lo le thar lu tu ka har sana tam tak ki lo twar pha ta ni hi ka yai pha reng reng lo chen ya ti in sina chuan zungbun chu alo bun tir ta a him takin an chung te mutur chuan an valet le chuti lai in Jim te po kau chung ko mutur chuan an lo kal ve me ka Jack chu an lo fak chiam phot chuta me chelak tlak lo tak laka an fapa alwan liam thu le pasal nei lai ani thu te chu an lo soi ta pop pop mai an thu soi lo she phave zong zong te po chuan phok shu hian an lo en hloma tungya chu nu chu ti khan thu bel chian do lo mangin kan fapa hi lo mo po reng reng su
an lo ti taka chuan yaya li ania kanupui ani Jim chuan alo ti le thil om dan zong zong te chu chek chuan a rukin anu le pa te chu alo hrilh ve mek boka inupui nge inupui hlui zawk inin then dai to kha beidon san to zawk mai ro tutluk na asiam to chuan yayal chu alo le to ngai lawang an lo ti mak engtin nge in shat thiam ton lo na wang mai me lom kan in chen min hmangai bera alo le tle e me mang katan chuan engpo ti hwama sin ji mana ti lai chuan hun liam to hlir risoya tuna chuan kadang lam to tiin yayal le sina te po chu in chel chung chuan an lo lut ve ta chi a thapa kha engwangin ngei chel in mudun to ani mo Jim chuan alo ti ta ka chuan sin chuan alo nek leng lop mai ama in jek tuna sin mo te nom lutu engtin nge hetiang hian ka chungai ti thei Jim an alo ti le chuan kalin chen to a du ka kop thei lo boy ve to lo zawk mai ro mangai na po hi alo dai the ania nge khang hun chung song kha min ngai sak ngai lova me chedang hlir boy pui thin tuna chuan ka beidong ve ta sin len hian kanin hwal fel cha to a jekero ko nau pa ni e yayal chuan alo ti ta nge a an thu sha chuan a thong hlum hle yayal chu club group nei tu te fanu alo ni le zel mai chuta meu chuan engkim mai chu alang chiang ta oi lo viau ma se thil dik tak ani si Jim ero chuan mi hausa fanu ini ti ishat nuwa min chenin mi padang ingai zong le ngalamo engmai ni lo laya nei du tu cheka ni hi alo ti shama ishilo hle mai tunge ni asha chwana arei to ti chung chuan alani sham zok chia ni kha an lo ti ta Jim chuan ngai damte dil zui le te chiamin ka ngai sakna chan te chu kanun na a chan him wanga lom tlang kan lon ho lai thil thleng kha nia ati ta ka chuan ke mai na ni kha chan him che yayal chuan alo la ti zui chu ve le mona chuan ka thiam lo ve kani dot ka hril chewa wangin min ngai dam ro u voi sang khat lai thitla kani ti in chingchi a le si in chibai te alo buk ngal char mai Jim thin rim chuan alo beng shepa nangma wang hian ka hmangai ka chana sin ti in alo an khum na samai kalte imol wang ani kha nupui nei reng chungin me chedang e boy pui zo ka lak lo lutuk ti in mona chuan alo ngai ne phle Jim a thin rim chuan botol chuan aluwa alo chu popa jela itang don khop mai yayel kara su thlum itum te kha ka sheve kania police ka kodon ala ti zui dol ve kani hia soi oi mia su ti in mona chuan yayel kut chu alo wan wata mithil te thei tak an ni awang chuan atlonin a hlau hle to kha thil kha iti tir vek molo ni a kangai dam to hau lawang che jela itang don khop mai ti in mona chu yayel chuan a shwai chwa tir ta a nang chau hi ka hmangai ni mona in min bum wang ani kha ina lo ho le to mai ro ti in Jim chuan alo som thar le a in le chung te chu ka nei ve reng alom heta an om veke yayal chuan alo ti zel ama a monai ta na chiman to tak ale sakrala an lo pek til ve banbun tlom tak mai a pek chuma a himza te kha ngai to chwakin yayal chuan chu banbun alabun reng chu la thla in apileta rilrona tak chung chuan a hun liam to chu mangtha hin a thlang ta zo kani maseji ma chuan aban chu palangke chuan chhun wakin mani inti hlum chu atum le thuta yayal te chuan damdoi ina an shwai ta ni thisen te pe in atop nan anun na chu a chan him sakale ta a ma se dam chung atan kalsan atum thu le ama chu tibai to lo tura angin na thu chu apa bula chuan cha in kha le chen an lo en kol to na zong zong awang khan lom thu te asoya apa po chuan thataka lo hrethiamin him taka a hun hmang tur chuan du sakna alo hlan anu le pa te chuan Jim a chu hau pa in yayal chu theinghil to zok mai tur chuan an shila ani ero chuan yayeli a hmulo chuan in ti hluma tum thu in alo vo ve zel buk si
chuti laiin iayal le sin te ero chuan hlim taka hun lo hmang dunin ban bun thar te alo pe a gym pa in alo khawl awang chuan an ina chuan thil hman hmawr thlak a awm emaw tiin avakala pawnah sin an alo nghak inchhungah chuan gym a chauh chu alo awm a eitur te alo siam teuh mai ngaidam bawk chu alo dil le a tawp nan tiin iayal pawh chuan eitur chu ei sak ve mai a tum a mahse a thak chi tho chu alo siam sak le engmah chu alo lang ei sak tak tak lo tih a hri thiam a iayal chuan a ei theilo thu sawin ban bun a lei sak thar te pawh chu gym chuan bun tir alo tum a sinan a pek tawh thu sawin alo hnar le chu chuan gym chu a ti na in a ti thin rim hle iayal chhuah tum chu lo kwa in a hmaah chuan a ṭhin khi zuia i dudu ka pe ang che tiin a thlem le mahse iayal chuan a kal san nun le ta ni sara pawh in mawnai sual zia le a rilru chhiat zia te a hriat takah chuan maka tiin iayal chu cloud chhungkaw fanu alo ni reng te a hriat hnu phei chuan a tap ta hial a a chan pawh a bek duh ber lei sak tu le a zirna zawng zawng te lo buaipui a a ruka a homework lo tih sak thin tu chu iayal hi alo ni tih a hriat chhuah awang ani a in chhir hle awmzia awm tawh bawk si lo an chhungkua chuan in chhir reng ring chuan an hmun chu an hmang liam ta a tunah chuan gym pawh in a rilru siam felin iayal chu tih buai a tum tawh lo sin a nena an in nei ni ah te chuan hlim taka duh sakna hlanin a thla fel thu a hrilh bak a hlim taka chhungkua dina fanau mal tluan chawi tura duh sakna a hlan thu chu lehkha in a hrilh ve ta ni ole khati zawng kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmuh nawm tak nen kan lo kir le vat dawn nia